Thlirtute chibai leh vek ule. Tun hnaiah sawrkar hnaruak a tam a, video pawh kan siam seng lo a ni ber e. Hetianga sawrkar hnaruak tam lutuk kum khata hna lak teuh te hi thil thleng zen zen lo a ni a. Zirlai leh hnazawng laite tan advantage kan lak thiam a, tling ngei tura kan beih a ngai a ni. Nakinah chuan hnaruak a vang leh dawn tih kan rilruah kan hre theuh dawn nia. Tun tumah chuan Mizoram sawrkar hnuaia department hrang hranga Group B non-gazette post hnaruak te kan thlir hoin kan bih chiang leh dawn a. Post ruak zat, posting na hmun, hlawh, hna lak dan tur, selection process, interview a koh tur zat leh Online form fill up dan tur te pawh kan sawi tel dawn a ni. Ngun takin kan lo ngaithla dawn nia. Sorkar hna hianin Gazette leh non-Gazette post a awm a. Gazette post kan tih te chu sil hmang pachin ti ila a tawi zawngin a fiah mai awm e. Sil hmang thei, document a test ti thei chin te hi an ni a. Non-Gazette post kan tih te erawh hi chu sil hmang pha lo chin, a test ti thei lo te hi an ni mai awm e. Pay level ang zawng chuanin Group A, Pay level ten chin chung lam hi gazette vek an ni a, Group B ah hian tlem azawng gazette an awm ve a, a bak a tam zawk hi chu Group B, Group C, Group D te hi non gazette vek an ni. Tun tuma Mizoram sawrkar hnaruak kan en ho turte pawh hi non gazette post an ni. Pakhatnaah chuanin Assistant Grade post 41 a ruak a, post pathum hi PWD Rualban lote tan reserve a ni. Post pahnih hi ex-servicemen tan reserve a ni bawk a ni. UDC post 34, post pakhat hi PWD rualban lote tan reserve a ni. Warden post pakhat, Assistant Jailer post pali a ruak a, tichuan post ruak zawng zawng zat hi 80 a ni. Hna te hi a nghet regular basis an ni vek dawn a, posting na hmun te chu MPSC, DPNAR, GAD, Taxation Department, Horticulture, FCS and CA, LESDE, Labour Employment kan tih thin kha Social Welfare, Home, Prison Department ah te posting a ni dawn a ni. Advertisement ah chiang zawkin kan en dawn nia. Hlawh en leh ila, Assistant Grade Pay Level 7, 3000 900 atanga 86 600 an hlawh dawn a, UDC Pay Level 6, 3000 504 atanga 7600 800 an hlawh dawn a ni. Warden, Pay Level 6, 3504 atanga 7600 800, Assistant Jailer, Pay Level 7, 3900 atanga 8600 an hlawh dawn a ni. Dil thei te, thiamna ngai te. Group B Non-Gazette Post kan tih, Assistant Grade, UDC, Warden, Assistant Jailer kan tih te hi Graduate, Bachelor degree nei tan dil theih a ni a. Kum 18 atanga 42 inkar hnih a ngai a ni, a bik takin STSC te tan. Computer Proficiency, Triple C, CCA emaw, DCA emaw, a engmaw ber pakhat computer certificate kha neih a ngai a. Mizo Language Proficiency ah hianin Class ten a Mizo subject la te tan Mizo Language test neih hran pa a ngai lova. Form fill up na ah pawh hian Class ten mark sheets kha upload mai tur a ni. Amaherawh chu Class ten a Mizo subject la lo te tan chuan Mizo Language Proficiency Test Qualifying Test mark 50 kha Qualifying Test kha pal tlang a ngai phawt dawn a ni. Exam syllabus a awm ve a, Essay Writing 10 marks, Letter Writing 10 marks, Comprehension 10 marks, Poetry mark 10, Grammar mark 5, Mizo thufing leh tawng upa mark 5 a ni dawn a, Full mark mark 50, Qualifying mark, Pass mark kha mark 20 a ni dawn a ni. Selection process hna lak dan tur en leh ila, written exam leh personal interview hmanga lak tur a ni. Assistant Grade, UDC, Warden, Assistant Jailer exam syllabus chu MPSC website ah khan download theihin a awm a, kan lo download dawn nia. Personal interview hian mark 50 a pu dawn a, kan sawi tak ang khanin hna hi post 80 a ruak a ni. Selection kalpui dan turah hianin Assistant, UDC, Warden leh Assistant Jailer te hi Combined exam a kalpui tur a ni a, a hran pah a Assistant, UDC, Warden kan tih ang chi post te kha select loin post ruak zat 80 atang hianin written exam a ti tha top 160 kha an select tawp ang a, personal interview turin an ko ang a, written exam leh personal interview mark belh khawm a ti tha mi 80 te kha an tling dawn a ni. Tichuan mi 80 te khan an duh ber an thlang tawh mai dawn a ni. Tling rau rauah pawh rank tawp lama awmte tan chuan kan duh ber post kha thlan kha a harsa tawh dawn a ni. Chuvang chuanin kan duh ber post kan thlang duh nih chuanin rank kha a san ve deuh kha ngai dawn a ni. Exam center en leh ila. Exam center hi tun hma zawng kha chuanin Aizawlah leh Lungleiah chauh a awm thin a, tunah chuan sorkar tharah District tin District 11 ah exam centre hi kan nei tawh dawn a ni. Thingtlang leh hla tak tak atanga exam tura Aizawl pan buai ngai tawh lovin mahni khuaah ngei mahni district ah theuh khanin kan exam thei tawh dawn a ni. Exam beitute tan chuan thil lawmawm tak a ni awm e. Dil dan tur en leh ila. MPSC website online portal atangin form hi fill up tur a ni a. MPSC website ah kan la in register lo a nih chuanin account kan la nei lo a nih chuanin kan in register anga account kan hawng anga chumi hnuah chuanin kan hna duh zawng kha kan apply tawh mai dawn a ni. Form kan fill up hunah Mizo Language Proficiency Proof document upload turah hian Class 10 mark sheets kan upload mai dawn a ni. Kan sawi tak ang khanin Class 10 ah Mizo subject emaw MIL ah Mizo kan la lo a nih chuan a hranpa in Mizo Proficiency Test mark 50 kha kan hmachhawn leh dawn a ni. Qualifying test kha hmachhawn leh phawt kha ngai dawn a ni. Tun hnaiah Mizoram sorkar hnuaiah sorkar hnaruak a tam em em a. Hna hrang hrang exam inbuatsaihna tur study materials, question hlui, solve te kan duh nih chuanin ka website www dot kamliana dot in kha kan lo visit dawn nia. Study materials te hi pdf in download theihin ka dah a. Tin, study materials te hi update thin an ni a. Zirlai membership join te chuanin kan lo ngaichang hram hram thin dawn nia.